tlangwal pakhat chu lepa chuan lo lutin senku lo ngai thate he hi kum nga zet ka lo zep to chu voina nge hian ka soi chuak do ne atia ani hi senku ni in naupang te e ti lo chuan science lama chuan atui em a atui satlian ni loin athiam na po chu abon hle senku chuan engma i soingam le tak tak chuang lawang a ka hmangai na dam doi hi hanlem sakla soingam lo i nei lo khopang atia he hi a thian pa taiju oki ni in senku hi chuan lian cha ati mai thin senku thilpek chu in du lawin asira chuan a lei boveka rilru film takin kan kalzo ka nge atia midang haula chuan mangai na dam doi isiam chok amo awarau pui ve an lo ti man to a ma se chu thil chu alcohol le ka lo ni a mei chedu omzet mai chu alo lang ve le a ani hi yozori ha ogawa ani a oki chuan anhung atang chuanin yozori ha kai nga tir che wangin kati pal o atia chunu chuan apoi hleinem min biak du na te inem ni ati chuan oki chu alai le a engma po chu asoi lok theilo tukver tanga lo en tu tela chuan a hrila ni nga chuanin chengza ka choyang ti in tham nan an lo mang vela oki chu in ngai to boina sa in ka hrila min du lo ni chuan thian kan ni to lo nga ma se kumkhua in he thu hi ka zep tur ani boxi lo atia yozuri ha mi lo ngai thate he thu hi kum nga chung ka lo zep char char to a ati chuaka ma se asoi ma che chuan thil hring eng tak mai chu aron jam chuaka chu thil chu an omna hmuna chen ni lo mun tin renga chuanin azam chuaka chu thil chuanin khovel chu afang chuak nga la taiju oki chuan a mai chedu em mai chu veng him tumin a ma chuan avoin do a chu thil hringina aman pha ka piang nunna nei to phot chu lunga an changha zela chu tia thok le khata mi hring lunga an changta ka chuan khovel te chu buai nuai nuai in thona po chu a khal tu te achunga omreng ma se control tu om to lo wangin atla puaka mihring lunga changta te chuan engkim chu an hria in an hmu thei veka ma se engma chu an ti thei lo ani taiju chuan yozeri ha chu angai tu hle a engma la chu ati thei box si lo ama le ma chu harta che taiju enga tinge I har nge anga inia a intia chutia mihring lungan changtak sia chuan ramsa te chu khopuya chuan ron lutin an du dan dan chuan an khosa a khopui chu enkol tu om to lo wangin muang chang chuan atlu chia a kumte vai hnu chuan a ma khopui moi le nal tak ni thin kha tuna chuanin thingle hnim te chuan a bo rem rum to a kumtam fe avai hnu chuanin building lian tak tak te chu mu tur om to lawa thinglian tak tak le mihring lunga changta tam tak ti lo chu taiju oki chu lo langin ani chu pu ka tui far hnuaya hian a lo oma chuta maktak mein alung chu lo ke in ani chu aron tong chuaka atopa chuan ka zalen ta ka taksa te chu ka ti che theye aron ti chuaka pu ka tanga a chua hnuwa a thil hmu chuan a thong khop mai mihring lunga changta tam tak chu a hmu a engtia renge hetiang hian kan lo om to le ati chuak hialani kha thil hring ron lang ma khan taiju chuanin sawa lunga changta chu a lo hmu to a chu midang po chuan an lo hmu ve bokani then khat chuan a lema nian ringa ma se taiju chuanin he thil hi atak nge ni ti in damdoina chu sawa chu akenga chuta chuan a mai che star yazuri hanen chuan anin hulea ani po chuan taiju savakeng angche chu a lo keng ve a an pani chuan an thil ti tum ain anga wangin ti chawin an nui dun tawaka tun hun lo langin taiju chuan yazuri ha omna kha awathenga ani chu ataksa engma lo ke dar lawin alola himpiala thingkung hnena chuanin kumkha le chen ilo venga wangin lom thu ka hrela che a han ti zeta ma se lunga achang ti hriat le ta ka chuan a in thiam lo le a yazir ha nangma wang hian nia harle ka chak khang kum tam tak kal ta khanin engtiklai ma in ka thei ngil ngai reng lo che tuna chuan ka harta boka nangma veng him turin ka omtlat don ni atia yazir ha bula chuan han kalin ka veng him chenga I har theidan tur hi ka zong bokang akong chu engpo ni ro se ka zong mu thawang atia chu thingkunga chuan luimong lam kha lo chui tharo lian thlon ti hi lo in ziaka luimong lama atlan char char hnu chuan senku chuan lo hmuaka atopa chuan ilo harve to mo lian thlon atia taiju lom nu tukla chuan senku iledamalo ti pa in han kwa chung chung atuma senku la chuan alo du der silo senku chuan voin hi october ninga kumsa nga zasari somthum pariatani hi atia
kum sang thum za sari don chu alo liam to chu ni in taiju chuan engtin ngei chu theya calculator po inei om top si lawa atia khatia lunga an changni tangkhanin senku chuan niza chu alo chiar malmal chu ni in lunga changma se engkim chu an ngai to ve vek theya senku hi chu mai baka mifing lutuk kan ti to kha ani hi tharuk kalta khan alo har dai to a an kho sakna tur mun chu alo siam fel diam to ani chu mai baka dam kho chuak tura an mamo siam threile e tur thil dang enge mo chu alo nei diam to boka anni chu rim taka na thon ngai do na midang kai thona tur dam doi an siam wat angai don bokani tuna anin ngai dana chuan evile adam hun laia om angin anin ngaya mishing tu ma chu an om ve lawani senku ina atum ber chu an mani hun lai ang taka khovel chu changkang na in bole se adu ani high school zirlai nau pangpan hi engtia thui nge an kal kan hre zelang chu taiju hi achaka alen zo ka wangin ram hnuaya ei tur le thil dang zongin a chuak thina senku ero a thluaka tha a thil a siam thiam zo ka wangin in lama alo om thina ni taiju thil lo hon a him chin te chuan eya ama la chuan tui chu ti reu phian le ngala thil an ei zo chuan ani chu ram hnoi lama chuan akal zui le ngala mun pakhata chuan grape hi vom hu in a han ei china ma se chu grape chu alo thur phian ni turani a hoi kolvel na chuan a ma a tv a lo hmu to primate high school zirlai cco tisukasa an ti mai chu hmu a ani hi mihring chak tak ani ome taiju chuan alo har chhuana puk chu awa thleng le hlola chulai hmuna tuifar nawa lo indo a hmu chuan keimani chau kan dam kho chuak lo ani hi midang po daman lo om ve reng alom le senku kan thrilwat wat tiang atia nunglam atangin senku chuan keima do ni kha alo ti a taiju la chuan tak tak mo alo ti deuh hu le ngal senku chuan ilo har chhuat theidan ka han ngei to mala thil thlengpal ni thei ni hria em atia an chunga thil lo far chu tuipa ngai alo ni reng reng lawa chu thil chu nitric acid ni in senku chuan a zong zong chuan ka soingam lo ma se he thil wang hian nang hi i har thei pha ni ti chi ka hria atia in lama chu acid chu an hon pheya sawa pakhat chu an han lei china ma se reigngial an nga po chuanin engma chu adang lam lawa senku chuan damdoi sang sang siamin voi tam tak alo bei to a ma se a hlotling chia lo ani hmel nitric acid ringot chu alo tok zo lawa ethanol an mamo a chu wangin zu siam na tur chu an ngai tu adon ani ma se wa nei thlak takin taiju chuan grape om na chu alo hrel ho ani kha an thil tia chuan nasa takin a pui don ani tuna chuan an grape te chu alo tuita a chu thil chu bu sang sanga chuan an handa kwal le a senku chuan champhai grape boy nge nge atuye ti pa chuan a han lema tuna chuan an grape tuilak chhuwa sa te chu uluk takin an chuang le don ani senku hian science lama tui ema wangin voi kha chu rv a chu chuang dan azuk en chiang to a chu tatang chuan he thil po hi thiam ani a chuang dan chu thiam ringot ma se tuna chuan belt lo le thatak an siam hasak photangai an thian dun chuan zan po soilawin bel chu an siam le ngat ngata taiju ramlama kalhlan chuan senku chuan bel chu uluk tak chuan alo siama tuna chuan a nget to khop mai hun chu local zelin engtik lai po in wain chu an chuanga atui hula chu a chuak lem em le ngal taiju po muihmul le khabe mul chuan alo bo chup to a engtik lai po in yazeri ha chu angai to in atifai hliau thina senku chuan tui khe phi trizar angin mangla I muihmul le khabe mul te kha pot 5 vek ro atia nitric acid a pol tur zuan nei ta ka chuanin senku te chuan an thil ti lai chu an chhunzom le a ma se voi le khata an hlotling hmal mai lo senku phei chu a thinarim lek lek to a to pa chuan a hlotling na chu hmu in pona chuan sapa pakha chu kengin an thian dun chuan fi an tumta a senku chuan size mang chuan engpoi hril fia theang a hma I zona chan na kha heta hian a ome atia akum fe an lo tum to chu atak nge in an hmu a chu sawa chu alo thlok chuaka tuna chuan mihring lunga changta te chu an du an kai thau thei to do ani senku chuan a topa chuan kan hlotling ta e science hi ka man ro thaber ani a han ti sapa Dr. Stone hi in du zong ani chuan comment a khan in lo soi mai don nia